thon thong nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tun tu ba he thon thu pani kan ngai thale dona ama sa zo ka kan ngai thak tu chu storm field ti ani Balsburg atanga hlavak lo Philkestet bula Willen Sharat a hian tlang a oma chuta chuan million pakhat a ming storm field hi a om thina chuti lai chuan ni khat chu kel rual hi chulai tlang storm field ta chen na hmuna chuan tlangwal pakhat hian a khal chowa million pa chuan tunge ni tia au chung chuan a kutalung lian tak keng chungin tlanga chuan a tlan chowa tlangwal chuan ke mamule chu chu sha du ni chuan tia a chan pa chuan a kel rual te chu a khal chho zela million chuan helai local zel chuan helung ka me somang hian ka met som bayang che ti pa chuan lungken chu a ku jung tang chuan a met som vela tlangwal chuan ani chuan helung atanga tui ka sor chuang hian nangpo ka sor bayang che ti pa chuan a ipa a chi siam thar a chu phot chuakin na takin an meta aku jung tangkara tang chuan tui alo chuak trom maya million chuan I hlau mi anange atia tlangwal chuan nang himo hlau tereng nang ti na lo changa million chuan ani chuan in swalila tin in swala rotta chu kelveng tu chuan niamale ma se ama sign in hau photila chu tiang chuan kanin ti thin rim ma support theyang a chan po kanin hau viau huna kan thinarin theyanga chuan kanin swal thei mai don ani atia million chuan chu ti ni chuan ka hau ma sang che atia tlangwal chuan I du danang chuan le ma se I soi zo ka soi vele ang atia chu ta million chuan ram hoi nar koi ngokin ron la chiro se tin an au faka tlangwal chuan ram hoi thlokin ron thlo pui dei chiro se active pa chuan a thalzum tak chuan million taksa chuan a kap pop maya million chuan kha ege a ti pa chuan thalfang a taksa burvu chu phoi a han tuma tlangwal chuan kha ka hau na che tongkam ani kha alo tia million chuan 18 we chu chuan ar multe nei theya ati hu maya kelveng tu chuan tho ati ol sam do na lo ati maya million chuan tinge abatlum het em ve ati le a tlangwal chuan a chan chu I taksa khan zunga kai tran to lom tina chang le et maya million chuan ani khatiang tongkam dang soi turila neyam atia tlangwal chuan oh hey adang le chu ti pain a thal chuan a kap le ta million chuan oya kanin swal thei to me lovem ni ila thinrim tok lovem ni atia tlangwal chuan ai kala tong khum tam tok thilo che ti pa chuan a thal chuan a tin le ta chu vele million stone field chuan kel te chu I du na tlat tiro I tong kam ngi tak te ka tor theilo chuan in swal huna I kut thak po ka tor thei chong lawang tin stone field chu a rak nok ka tlang lama chuan a zuang met le ta chu tiang chuan chu kelveng tu chu he tu ani ta a hoi sen na bang chuan million in hlo tir atum lo hle ani kha zong kha pakhat zawk ani kan thon thu ngai thla le tur chu million zuang sanga ti ani man lai hian in then omin mi pahnih hi an oma pakhat zawk chu a ho sak hle lai a pakhat zawk chu a re thei hle thunga an pahnih chuan phai tual hnim tro na mual zau tak mai in trom hi an neya chulai hnim te chu an pahnih a thlowa in sem tur an ni boka ma se a ho sa jok chuan chulai phai tual chu ama chawa nei adua
remruat na asiam ang chu apom pui lo chuan a ina tanga a chhuah tur thu a hril tamaya chu remruat na chu nikhat chunga chulai phai tuala himte chu thozau zok zokin a hmun pum pui aneyang ti chu ania chu mi hosa zok chuan chulai sam fai tur chuan a du zat zat ta tammi a chhor thei don line ara thei zok chuan mi pakhat te ma a chhor ve thei don silova be sei tur anei lo e ma wang chuan a be dong chu a tapta a chan po a bong ta na him e tur chu nei thei dan tur a hre to lo ani chuti lai tak chuan palian em mai hi abula chuan a local tamaya a hnena chuan lungai du su iti dan tur ka hrilang che thofai na tran ani huna milian zuang sanga tin voi thum I awanga chuan a hlo tu inimi alawang nangma nge in chu I hmu mayang atia akal pole ta de maya chu pare thei tak mai ril ruha tak mai chu a thowai huaya a boina te po a re duak mai ani ti chuan ni kha chu kho that ni hian a house zok chu a mi chhor hlo tho pui tu tur som ni ai chuan an tlem lo shim shimang ti tur nen chuan localin hnim chu an thlo tran ta ma ser thei zok chuan an na tho chak zia le an tho dan te chu a ena ama chau chuan a tuk phadon lo ti hre chung chuan han tho ve ngal po atum chuang lova chuta million pa lak ka million chuta million pa kha hre chuaka million zuang sang ti in han kova ma se tu man local silova chulai hlo thlo tu te chuan an ri na samaya an fiam vel thoi a ta ni te in an ring boka chuta million zuang sang ti in han ko le amang bok chuan tu zuang sang mi ma an lo lang chuang lova chulaya hlo thlo tu te chuan an chep kom te chu vai po an vai hlei thei lo khop chuan an nui na samaya chuta voi thum nan million zuang sang ti in a han aw le tuar maya chu vele mi pakhat hlom tham khopa lian hi longpon jar ngul ang mai lian fa waking hian a lo lang tamaya chuta chia chuan mi ho sapa hlo fa te hlim na chu a top na a lo nei ta a chan po million chuan na han thok tana a fa wa a han vai tak tak mai chuan a chak na sa mai chia a hla om em maya eng thil nge thleng chi ati po an hriat thiam ma chuan mual za ve zet chu alo sam pai man to chuta le mi ho sapa thin ri chu a rim te em maya a vatla na chu milan chu vachil vak maya ani la chuan enga ma lo ngai lo mai dilovin a chir tu ke chu atlum thuya atang ta tak maya milian la chuan ui hi se ang la ka ngai a hna chu a thok mia mai si chuta chu mi ho sapa chuan tal chho dan tur ngei to in akele lam chuan milian pa chu a chui le hek maya ma se akele lam po chu atang le tamaya milian pa taksa chuan ui hi ang mai atang trai mai ani chu milian rong sang a chuan chulai mual chu a thlo zo veka chuta van borok lama chuan thok chhota a rual chuan mi ho sapa po chu khai dia ta hlin ang mai hian atel vezel angaya chuti lai ve thung chuan mi re thei zok ve thung chu chulai hmun zong song nei tu alo ni ta ani kha zong kha ani